miso headline so channel lo thil thrin tu ta zong zong te in sa fine ka lom le chewa ai tun tuma hian video thar ne ka le ta a in sa fai tan a trangkai takle mal somna alo ni le theina turin in tan video thar karon chop chuak le ta a he video hi in lo lok puya in lo trangkai pui le ngei poka pe se ya chuan tun tuma hian na pik takin mi pa te tan big Nupui atana thathlot lo point som pathum kha karon soile dona abik takin tlangwal nupui la nei lo tan pheka chura trangkai vial dona chuan apura tanga top thlenga lo entu chawin kan du chawa tin nupui lo nei to te tan po khanin atangkai don tawani ti kha kan soi du ani hai nupui pasal hi mana kan pi le pu te chuanin an du uluk em ya amaro chu tunlai taka chuanin hai in pona man ruwa te lo tha a nami te kanin pol sama rem changa piang kanin nei zum zum tamai ang viau maya amaro chu khalampang chu thran lang ta se chung ko nuwa ta na thlol lo hianom ve ni chuwang chuan tun truma hianin khang ang nupui ta na thlol lo point som pathum te an sei do ani tin heng point atang hianin ingei song ipial nu te po kha khang kha heng atai no te ta la chuta chuan khang ang mi sia kha alo nei niai khriani chuanin chung ko nuwa tan an tlak hol lo ti na ni ti hre in inei ma in lo pan san ngam la in sir lo mai the ni ole akan sei du to lawanga are lu tu na kan sei tran chho to khal mai nga apakhat na chuan hei bazar kalhuna mani sum kanina dei lo thleng thil le hon chi hi anom tlat me ya hei leipa ne na hon mang riau mai leipa nei poi ti lem lo eng mo nge chep nep te po ba la tu je ba yang chi hi anom ve le ya hetiang chung pui nu omla chung kwa hianin ma an son har du fiawa hetiang chi hi nupui thatak anom ngai lawani ti lo chin chiang che chura pani na chuan hei chung ko nu ber mai ai muisan huwa ma kuwa se sen lu reng mai fatero bal taka khola leng siang chi hi khatia ang chi kha nupui tha alom ngai lo poka chuan thil za thlak tak po ni poka mi na an hu da na po amoi lo wani chuan ka ti ang chung pui nu tur a kha chuanin ingei zong i pial nu kha lo phal ngai su la khatia ang chi ni kha chuan lo nei lo ngamang che chuan a pathum na chuan pasal chu du viau si amaro chu pasal chung te anu le pa te ro rem thei te lo mo rem po tum lo ang chi kha khatiang chi phei kha chu nupui tan an tha lo hul hul ani ti ha kan sei tu wa hai in ngei zon lai pon khatiang chi kha chun hriat ve deu ta tam tak chuan in inbox ate po an har sat na aron sei na te po aron sei ve thina hai chung kwa in ngei zon lai po hianin a hriat tu ka mani chung te mo mil thei mi lo atinanin an mani ngei zong te an phial pa te mangai du viau si ma sen chung te ro mo po du mi si lawang chi khatiang chi khai lo tong ani chuanin mai se thatak anom ngai lo ani ti kha lo chin chia to bang che chuan to tia chuan man te ulek apianga hai nu le pa te na leng sia pasal chung te lamai ro leng du ngai lo ang chi mo khatiang chi he tiang po hian tam khop me ya poi thrit khop mai tiang chi hi pa cha tak anom ngai lo pokani nupui tan phei chuanin nupui thalo hul hul ani ti kha kan soile du poka chuan to tle chuan mani nu pain karemo pasal te chung ko chanchin mi dang hena sei suka zo thin mo an tam khop mai tiang chi po hi chuwang chuanin hei ngei zon la po hian in a hriat tu ka ipula mi dang emo a thian te mo chung le khat te pon yanga ainga po la ta se ipula mi arel zo zot thriani chuanin nang po kha midang pula arel ve thau thin don jeni ti kha lo hrathiam ta la chuwang ka tiang chini kha chuanin hei chu nupui tan a thadon lo ani ti kha lo hriang che lo chin chiang che chuan do tle chuan hei chung kwa lo safiao si lo bazar ka le khoi lo ka la pianga atui mo aman to ai the zel mai yang chi hianom ve le ya hetiang chi po hi nupui
cha an vang khop mai tiang chia po hian chuwang chuan mai che kholo an ni mani chawin ngei tu mi an ni ti kha lo riang che chuan tot lia chuan ei choi hun vele ya karila tram lo mo tia ei chung te ruala ei thapai mangai lawang chi momsom eng emoa in no puar thei se lang chi hi tiang chi po hi mai se thata kan wang khop mai a chi hei choi rual hi a lua baka chung ko in mukhom chung ko kim a in mukhom na hun tha mo te po ani ve a tin chung ko lim taka chon a heute tiang chi te choi te po tui duwa ama ro chu chu tiang ni lawa choi hun choi don vela karila tram lo ai me ro nakinak ai me yang tiang chi mo tiang sanga ai chi ho tele momsom a no puar karila tram lo ti ya momsom ai no puar thiang niang chi hi tiang chi po hi ngei zon lai tang po lang shet khop me ya khatiang chi kha no puya lo nei du ngai suang che ite so lo zo kang ti kha kan soi le du poka chuan dot le chuan in chung nok thei fiao mai hei fa te po berve thei em ma kholai len ve va vela anula nu thoi ang maya in chei pang thei fiao mai yang chi hi anom vele ya etiang chi po hi zia taka chuan an le ra ni ti tok mayang mani fa te po angai sak lem lo ang chi an ni ya zia chuan ngai zon ti mayang in ngai zon lai tang puwa mai se le ran tiang chi kha an ni ti hriat tur ni ya chuwang chuan in ngai zon lai po khan kha tiang chi kha alo niam mo tam tak chu a hriat ve the ni chuwang chuan ka tiang chi ni ya hriat kha chuan lo ban san ngamang che chuan a tot lia chuan sumlu na tur alo om don vele ya le tu liu lo pui pui yang chi mo tiang chi a sumlu dan tur ngei tu silawa nge tingen yang asum hek zong rikota le tu liu lo ngei tuang chi mo hisap nei lawang chi khatiang chi po kha nupui thatak anom ngai lo pok ani ti kha kan sei le duwa chuan tot lia chuan hay nu pain hau ni khua hay nu pa ni chuanin hanin ti thiam lo chang te anin hau hanin vin thoi chang te po lo ama lo chu khatia ang ni khua a biakin lam ai ma ni nu le pa te in mo ma ni chung te in pan ngal ze lang chi tlan ngal ze lang chi hi tiang chi po hi an tam ang reng khop me ya ama lo chu khatia ang chi nupui tha anom ngai lawa mai se thatak anom ngai lo poka mani fa te po ngai tua lo mo hai in lei chi na ngai tua lo pathian po za lo an ni ya chuwang chuang ka tiang chi mai che hria ni chuan aranga ban san kha a tha pera ni tia kan soi duwa kara te fa te lo tlak thop pe chuanin tam tak chuanin fa te awang liao te pon in chenan du lawa te kharin tin pathia ina zom to chu mi hring in then su se yania chung te awang te po chuan tam tak su in then du lo ani nga ya me cha tam taka chuan ma se chu tiang ni lawa hanin hau deuh ni khua chan nga ze lang chi mani nu le pa te in mo lam pan nga ze lang chi hi khatiang chi khai lo hria ni chuanin aranga nupui tha ni don lo ani ti hria a emo nupui lo nei to mo khatiang ang nupui mi sia lo nei to te tan po khanin nge siam thatum wat kha atha le ni ti kha kan sei le tu poka chuan dot lia chuan hei mi kara pasal te vin ching mo mi te zinga pasal te vin chi ang chi tongkam chedeu deuh man po poi ti lo hetia ang mai chia phei chuan in thena lo ngam du viau se la khatiang si phe ka chu nupui tha ni ngai lo nupui tha lo huan an ni mani pasal te po za lo mo mi te mit me po veng thong lem lo ang chi an ni ya in ngei zo lai pon khatiang mi zia ka chen khria tu ka mi kara ai mo mi si ngai mo mi tam nai